Pathian chibai bukin a thu thianghlim i ngaithla ang u. Ngai teh u, Lalpa chhiahhlawh, Lalpa ina zana ding thin zawng zawng teh u, Lalpa chu fak rawh u. In kut te chu hmun thianghlimah phar u la, Lalpa chu fak rawh u. Lalpan Zion atangin malsawm che rawh se, lei leh van siamtu ngei chuan Lalpan a thu malsawm rawh se. I tawngtai ang u. Aw Lalpa, kan Pathian duh tak min hmangaihtu, i i enkawlna leh i venhimna changin zanin atangin Kristian Thalai Pawl Bethlehem Pastor bialte kum chan vein tawhkhawm vawi 21na hmang theia min hruai avangin i hnenah lawmthu kan rawn sawi e. Aw Lalpa, zanin atanga kan hun hman turah hian i Thlarau Thianghlim kan sawm a, i Thlarau Thianghlim thil tih theihna kan chungah rawn lantir ang che. Heng hi Fapa Isua Krista hming kan dil e. Amen. Kan ziaktute kan sawm ang a, a hmasain Bethlehem Pastor Bial KTP ziaktu kan sawm ang a, puan tur dangte a awm a nih leh tualchhung lam ziaktute sawm nawn ngai loin lo ding mai sela a tha ang e, kan ziaktute i lo sawm ang u. Kum chan vein tawh khawm vawi 21na min hruai thlengtu ka Lalpa Isua Krista hmingin ka rawh se. Zain khawm zawng zawng te ka Lalpa Isua Krista hming chibei kan buk cheuva Zain Pathian biak inkhawm hruaitu hi Pu Siva Romawia Bial Committee Member a ni a, Tantu Nula Laldinpui Bethlehem Branch a ni ang. Zana zaninah hianin Bial Conference rorel bawh zuina turin thupui pawimawh tak mai Moral Reformation chungchang inzirtirna kan nei anga thupui min zirtir turin Nula Lalzuimawi Tlau a indawn a ni. Zainah hian Bethlehem Pastor Bial Zaipawl tang leh Tuithiang Kohhran Zaipawl tangin Pathian fakna hla kan ngaithla ang. Inkhawm piang thawhlawm awm anga Pathiani zan thawhlawm hi a thleng tu pual a indawn a ni. Zain inkhawm banah hian fellowship a awm anga hruaitu turin tlangval Lalchhandama committee member a ni anga item tur hi pali a ni a, chungte chu Solo Bethlehem Branch, Live Band Tuithiang Branch, Drama Bethlehem North Branch a ni anga Faklam Tuithiang Vengchhak Branch atangin a ni dawn a ni. Naktuk Pathiani chawhma Pathian biak inkhawm hruaitu turin tlangval Jonathan Lalchhanhima Bial Committee Member a ni anga thuhriltu Pu Lalnunsiama Bial Secretary a ni ang. Bethlehem Pastor Bial Zaipawl atang leh Bethlehem North Kohhran Zaipawl atangin Pathian fakna hla kan ngaithla dawn a ni. Pathiani chawhnu leh zan te chu kan ruah chhunzawm zel nakinah remchan dan angin Pathiani chawhnuah hian Bible exam result kha kan puang a lawm an semna a ni dawn a, chuvang chuan exam zawng zawng te inkhawm vek turin ka inhriattir a ni e. Puan tur tul dang an puang chhunzawm ila in hmel hriattirna nei te hei zan khatna a ni bawk a, Bial OB te khawngin ding ila tha nge a lawm e. Committee member 60 kan ni a, Zainah hian nula Arvan la ruati lo awm e hi an nu an zei avangin a rawn inkhawm thei lo ni. Kan bialpui pa te khawngaihin aw a lo awm e. Kan ex officio kha Pu Buata kha a ding em? Izin khan kan Central KTP Committee member Pu Buata kan ding ve sela a lo awm e. Kohhran aiawh inkhawm kan hming hmerin tih lo ta ila ding ila tha awm e. Kan kal kim a lo awm e. Kan kohhran thlengtu kohhran committee te inkhawm ang ang ding ta ila a lo awm e. Inkhawm kan tha hle mai. Kan hruaitu hlui kal chhuak te inkhawm kan awm chuanin ding leh ta ila a lo awm e. Kan bial OB hlui te an ni hlawm a ni. Kan thuhriltu ding dawn thuva han ding tir ve tala nula la zui mawi tlau a lo awm e. Ani hi Moral Reformation Network International Committee member ni lai ni a, hei kan chang fu khawp mai a. Kan Synod Higher Secondary School-ah zirtirtu, Moral Education zirtirtu ni lai a ni bawk a, kan chang fu khawp mai a. Rawngbawlna lamah hianin Mission Vengthlang Kohhranah hian Kohhranah thuhriltu ni a, Puitling Sunday School zirtirtu ni bawk a ni. Thu leh hla lampangah pawh a thiam khawp mai a, hla te pawh a phuah a, phuah nual a, tun hnaiah pawh thlan loh khawvel tih te, fapa sawmai hlu tih te pawh lar takin kan ngaithla awm e. Rawngbawlpui a rawn zui tawiawmtute awm a, tlangval Timothy Vala chhuang a hnen te a lo awm e. Tlangval Ev Vala zui a, Tlangval Ev Lalrinzuala ka ngei ka a tih palh. Ani hi kan Synod-a zirtirtu thawhpui te, rawngbawlpui te a ni. Puang chhunzawm zel te a puan tur tul dang hi a sawrte ngaichang turin ka inbeisei a, lut leh chhuak te. Kan chhuah te kan luh dawnah a sarte ngai changa thutna te a buaithlak loh nan chuan chu bakah chuan inkhawm banah hian thingpui in vek tur a ni dawn a, fellowship kawtah kan neihna hmun kawtah leh kan kohhran hall kawtah hianin counter siam a ni dawn a ni, kan usher te kan lo ngai chang dawn nia. Tichuan lirthei keng kan awm chuanin helamah College veng road ah hianin biakin hnuaiah hian garage zau tak awm a, chutah chuan dah zel tum ta ila, kan usher te kan thil tihna kawng hrang hrangah ngai chang thin ta ila a tha awm e. Kohhran lam atangin ding ve zawk ang a, hei Kohhran ho ten kan lo nghahhlelh em em. Kristian Thalai Pawl, Bethlehem Pastor Bial, kum chanve intawhkhawm vawi 21na Pathian in dam takin min hruai thleng a, lawmawm hle mai a, hmasain he intawhkhawm hmangtu zawng zawng te ka Lalpa Isua Krista hmingin Bethlehem Kohhran ten chibai kan buk cheu a, intawhkhawm hlim tak leh hlawk taka hmang turin duhsakna kan hlan cheu a ni. Hei biakin salai kan ni a, kan biakin hei ban a tam khawp mai a, ah intawhkhawm chhungin inhmu mumal mang lova intawhkhawm kan ṭin te pawh ngai awm e pawh ni sela, kan awm ang ang hian min rawn pawm phawt mai ula, ah hlim tak leh hlawk taka hmang turin duhsakna kan hlan cheu a, tin naktuk lamah te pawh chawhma atanga zan thlengin hun hmang turin inbuatsaih ula, Tual chhungah zanriah chaw ei vek turin kan beisei che u a ni. Chutiang turin chawhma inkhawm atangin rawn inpeih sa ula, inring lawk ula, inkim mai kha zan thlenga hun hmang turin inbuatsaih dawn nia. Tin, mamawh kan neih chuan hei kan khualchhawn lam ten awm a, tah chuan an hnenah kan hrilh zel ang a, hei bial chhung kan nia tumah inthlahrung lo ula, neitu chan chang takin, a zalen takin, Hun kan hmang ang a, chutiang chuan intawhkhawm hlawk taka hmang turin duhsakna an hlan cheu a ni. Kan inkhawmna tantu i lo sawm ang u. Efesi khua mite hnena tirhkoh pawla lehkhathawn bung hnih chang khat atanga chang ruk nangni pawh in bawhchhiat leh in sualte avanga thi in nih lai khan a ti nung cheu a ni. Chungah te chuan hmanah khan he khawvel dan angin in awm kha Boruak, boruaka thuneihna lal tuna awi lo fate chunga thawk mektu thlarau dan ang hian chung awi lo fate zingah chuan keini pawh hmanah chuan tisa leh rilru duh zawng tiin kan tisa chakna te angin kan lo awm vek a, midangte ang bawkin thinurna fa a piang reng kan nih kha. Nimahsela, Pathian chuan khawngaihna a ngaihin a mi hmangaihna nasat avang khan, Kan bawhchhiatna te avanga thi kan nih lai meuh pawhin Krista rualin min ti nung ve a. Krista Isua chuan ama rual veka min kai thovin van hmunah te ama hnenah min thut tir ta a. Psalm 34na changriat leh changkua. Aw Lalpa thatzia chu tem chhin teh reng u, amah a rinna ngat. Amah a rinna nghat mi chu a eng a thawl e. Aw a mi thianghlim te u, Lalpa chu ṭih rawh u. Amah ṭihtute tan chuan tlakchhamna reng reng a awm si lo. Thleng hi ni sela, thu kan chhiar te Lalpan mal min sawmsak rawh se. Lo chungchai ang u. Aw Lalpa kan Pathian min hmangaihtu nengin nangmah biakna hun hra tak mai te min siamsak leh avangin i hnenah lawmthu kan hrilh che a. Kristian Thalai Pawl Bethlehem Pastor Bial kum chanve intawhkhawmna huna Lalpa kan rilru ngaihtuahna te kan tha te sengin Lalpa he hun thleng tur hian kan inbuatsaih nasa hle a ni. Lalpa kan inbuatsaihna te a hlawhtlinna hmel min hmuh min hmuh tir a, heng avang hian Lalpa lawmthu kan hrilh che a. Kawng chin rengah peng hrang hranga Lalpa kan inbuatsaihna zawng zawngah te thlarau lama malsawmna kan hmuh theihna hmanrua atana min hmansak turin i khawngaihna kan rawn dil che a. Tin Lalpa zan inah te pawh hei thupui pawimawh tak mai Moral Reformation tih hmangin thu te kan zir ho leh dawn a ni a. Heng te hi Lalpa helai hmuna rawn kal zawng zawng te tan leh Lalpa hun lo la awm leh zel tur atana Lalpa kan tana tangkai taka mal min sawmsak turin kan dil che a. Tin Lalpa zan inah hian keini helaia nangmah be tura kan lo kal laiin kan thalai puite Lalpa Ruihhloina a tih buai avanga Lalpa nangmah biakna chang pawh hre lo te mi tam tak an awm a ni. Chungte pawh chu Lalpa an hnenah nangmahn thu sawi la, an awmna hmuna awmpui la, nangmahn vengin awmpui zel a kan duh a, engtik hian pawh chuan Lalpa i chhandamna thu te hi an lo la hriat ve theihna turin zaina hian tang kan rawn tawngtai sak bawk a ni. Tin Lalpa natna avanga He kum chanve intawhkhawm hmang thei lo te pawh hi an awm ang tih kan ring a, chung te pawh chu Lalpa nangmah an awmpui la, an natna atanga i ropuina an lo hmuh chhuah theihna turin nangman chenchilhin awmpui tlat ang che. Tin Lalpa he inkhawm he intawhkhawm chhunga item neitu tur Lalpa zawng zawng te tan kan rawn tawngtai sak a, an inbuatsaihna te malsawm la, Theih tawp a, i ropuina puan chhuahna tur atana an thil tih tur apiang te an hlen chhuah theihna tura Thlarau Thianghlim mai awmpui turin an tan kan rawn dil sak a ni. Zan inah Lalpa helai hmunah mi chi hrang hrang lo kal khawm te kan ni a, i Thlarau hmun khatin Lalpa nangmah min pawl a, i thu kan ngaihthlakna kawngah te, i fak hla kan sakna kawngah te, Thil pek kan pekna ah te i ropuina, ropuina leh chawimuana nangmah rawn chang zel ang che. Heng te i Fapa Isua Krista hmingin kan rawn dil e. Amen. Zanin Pathian biak inkhawm dan tur hi hetiang hi ni sela a tha ange. A hmasa berin Tuithiang Kohhran Zaipawlte Pathian fakna hla sa turin kan sawm ang a, an nihna Pathian fakna hla an sak zawh hian Conference na bu number 35 na duhthlanna sang ber sain Pathian kan fakin kan chawi mawi ang a, chumi zawhah chuan Bethlehem Pastor Bial Zaipawlte kan sawm ang a, kan sak hla kan sak chhung khanin kan thil pek te kan sak zawhah kan thil pek la khawmtuten helai hmunah rawn keng ta sela, kan thawhlawm te hi Central KTP Committee member Pu Lalrambuatsaia Pathian hnenah min la hlan sak dawn a, tiin a tawp lamah Moral Reformation chungchang kan zir tur thupui pawimawh tak mai kha kan la zir dawn nia. Tunah Tuithiang Kohhran Zaipawl te Pathian fakna hla sa turin i lo sawm ang u. Tuithiang Kohhran Zaipawl te Pathian fakna hla mawi taka in rawn sak avangin lawmthu kan sawi e. Tunah chuan Pathian fak leh chawimawi nan Conference hlabu number 35 na Aw tunah lawmin ka khat, Krista keimah a nung zawk si, thiam loh chan reng ka hlau tawh lawng, min tlantu nun a nih avangin damlai lamtluang ka zawh laiin tiin Pathian kan fak ang a. Kan sak zawhah hianin kan thawhlawm te helai hmunah hian rawn ken ni sela, kan thawhlawm hi Central KTP Committee member Pu Lalrambuatsaia'n Pathian hnenah min hlan sak dawn nia kan za dingin i lo sang u. Thlarau zawngin pe mah se. Tisa erawh a chak si lo. Ka hneh zo lo, ka tlu leh si ṭhin. Thihna taksa atang hian. Tih theih dang reng ka nei si lo. Duhthlanna sang ber hlan mai loh chu. Thlemna thlipui a zual zel ang. Doral lian Satan ramah hian. Mahse himna kulh Krista. Chatuan nunna ka thlan vangin. Kumkhua in ka him reng tawh anga. Aw tunah lawmin ka khat. Tawngtai ang u. Khawngaihna min enkawl a, malsawmna tinreng a min vurtu Lalpa kan Pathian zailah hian kan fak a che. Bethlehem Pastor Bial KTP kum chan vein tawh khawm hun hlimawm tak mai a bul tan zan kan lo thleng leh ta a, min hruai thlen avang pawhin Lalpa i hnenah lawmthu kan rawn sawi e. Zainah hian i biak bukah kan lo kalin i malsawmna tam tak min vur sum leh pai atangin kan neih remchan ang tawk te i rawngbawlna atan kan lo kan lo la khawm leh ta a. Heng te i Lalpa khawngaih takin nangman mal min sawm sak ang che. Lal Isua Krista hming kan rawn dil e. Amen. Bethlehem Pastor Bial Zaipawl te Pathian fakna hla sa turin i lo sawm ang u. Bial zaipawl te chungah lawmthu kan sawi e. Tunah chuan thupui kan lo zir ho dawn tawh ang a, zanin hian kan hriat tak ang khanin Bial rorel bawhzuina, Moral Reformation, inzirtirna hun kan hmang dawn a ni a, kan kan Speaker i lo sawm ang u. A hmasain Bethlehem Pastor Bial Kristian Thalai Pawl member zawng zawng te leh he kum chanve intawhkhawm hmanga inkhawm zawng zawng te kan Lalpa Isua Krista hmingin chibai ka buk cheu a ni. Hei zainah thupui pawimawh tak mai kha bial KTP Conference ina zir tura a tih te keiin kan zir tir dawn ti mai la keiin kan sawi dawn a ni a, sawmawm tak tak karah kei min han thlang a hi ka phu lo ka inti a, chutih rual chuanin insit a na hle mai a, amaherawh chu ka lawm em em a ni tih kha a hmasain kan sawi duh a, kan hruaitute chungah leh Pathian chungah lawmthu kan sawi a ni. Tichuanin nichinah kan secretary-na puan tawh ang khanin zainah ka thiante, ka thawhpuite pahnih Sir Timothy leh Sir Zualtea te min lo chawiawm a, anni hi tun ah lo pawh tum dangah thu han sawi ve zeuh ka nei te a min chawiawmtu te an ni a, ka lawm em em a, an bulah lawmthu ka sawi tawh tho nang a, helai hmun atang hian lawmthu kan sawi leh bawk a ni. Tichuanin hei kan biak in ah hianin Bethlehem Kohhran biak in ah hian a hluiah khan ka rawn inkhawm ve tawh a, a rei deuh hlek tawh a, tah chuanin missionary thlah tum a ni a, tin hei kan bial chhungah Tuithiang veng chhakah te, Bethlehem North ah te, KTP ah te ka rawn inkhawm ve tawh bawk a, chuvang chuanin ka rilru in ka rawn intimikhual vak lo a, tin hei kan zirlai hlui te leh hmelhriat sa te ti mai ang, khang hmel te kan han hmu a, he zainah a lawmawm hle in ka hria, chung chu thuhma kan sawi lawk a ni. Pathian thu i lo ngaithla ang u. Rom khua mite hnena tirhkoh pawla lehkha thawn bung 12 chang khat leh chang hnih. Rom bung 12 chang khat leh chang hnih. Chutichuan unaute u, Pathian khawngaihin avang hian inthawina nung leh thianghlim leh Pathian lawmtlak ni turin in taksa chu inhlanah ka ngen a che u. Chu chu in rawngbawlna awm reng a ni. He khawvel dan ang hian awm suh ula, Pathian duhzawng a tha leh lawmtlak leh that famkim chu in hriatfiah theih nan in rilru a thar a awmin lo danglam zawk tawh rawh u. In rilru a thar a awmin lo danglam zawk tawh rawh u. Lalpana thu malsawm rawh se. I lo tawngtai ang u. Aw Lalpa, kan Pathian chungnung ber van ropui a mi, thupui pawimawh tak mai zainah Moral Reformation chungchang te sawi turin leh ngaithla turin kan inbuatsaih a ni. Lalpa, thil tha kan hria a, kan ngaithla a, kan hmu a, amaherawh chu kan chhungril nun tak tak leh kan thinlung siam tha tluantling thei chu nangmah chauh i ni tih kan hria a. Chuvang chuan khawngaih takin zaina kan thusawi tur pawh hi nangin a min tih nuna Lalpa mal min sawmsak turin i hnenah kan rawn hlan e. Lal Isua Krista hmingin kan dil a che. Amen. E hei Moral Reformation tih kha nia a a zau ang reng bawk sia thupui kha chuvang chuan engtin nge niang aw fel fai deuh hlek a kan tih ang ka tia amaherawh chu rin aiin a tawi har ang reng hei darkar chanve chuang kan inkhawm tawh a e ka inbuatsaih a hi eng nge niang a thupui bik em em thlan kha awm chuang si lo a Moral Reformation chhungah khanin tam tak hei a Mizo bik ang chi te leh kan khawtlang nun leh thil chi hrang hrang kohhran angah te thalaiah te khangah khanin sawi tur kha a tam em em mai ni. Amaherawh chu khang ang kha a bikin kan sawi hman vak lo anga a tlangpui khan kan han sawi zawr zawr anga hei thu khan sawi ve zauh a hianin i A4 size phek hnih fonts 12 fonts ang vela ka tih hianin Darkar chanve ah te kan sawi zo a, mahse tunah chuanin kan inbuatsaih tak tak a tih tawi ka tum viau pawhin phek ruk vel kha nia, amaherawh chu i rang deuhin ka sawi dawn a, chuvang chuanin a huphurh awm lutuk lo ah ngai ila a tha awm e. Hei a hmasain hei a zir a zir tur te kan ni deuh hlek bawk a, moral tih hi hrilhfiah a har em em a, I ethics tih te nen pawh hian a inang deuh hlek a, mahse kha lama kha chu kan sawi tam vak lo anga, a lo chhuahna hi Latin tawng mores an tih atangin a ni a, tihdan leh nunphunga kan neih sawina te ni a ni. Chuan Oxford Dictionary hianin nungchang tha leh dik thliar thiamna, dan leh thupek ni lo, mihring thinlunga chhia leh hrehriatna thiang, nungchang tha leh dik mite pawmtlan leh zawmte, nungchang tha zirtir leh nunpui te an ti a, a fiah viau mai a. A tawi zawng chuanin moral reform chu Mizo tawng chuanin rilru put hmang siam that, chhungril lam atanga siam thatna, rilru put hmang dik a ni mai awm e. Rilru put hmang dik neia nitin nuna dikna leh rinawmna nunpui hi a ni an ti bawk a. Tin hla phuah thiam Daniel James-a chuanin moral reform chu rilru mawi leh thianghlim neih a ti bawk a. Tin hei William Shakespeare-a pawh hianin kan rilruin kan nun dan a kaihruai te a lo ti bawk a ni. Thil eng pawh ti awm tak tih duh, tih awm loh tak tih duh hauh lova ti awm tak chauh chu a tak taka tih zel hi a ni an ti bawk a ni. Tiang khan a chiang maiin kan ring a, a tawi zawng chuan nichina ka sawi ang khanin rilru put hmang siam that, chhungril lam atanga siam thatna rilru put hmang dik tih a kha moral reform ina, reformation ina e a tum ber leh a awmzia chu a ni a. Tin hei kan Bible nen hian a lo inmil em em mai a, hei kan Bible ah pawh hianin chhungril lam thinlung rilru atanga nun dik kha a sawi uar em em mai a ni. Moral reform leh kan Kristianna hi a inhmeh em em a ni kan tih kha. Hengah hianin tam tak chhungril lam pangte thinlung lam te a sawi a, chungah chuan pahnih khat, hei thil dang ber aiin i thinlung veng tha rawh, nunna lo chhuahna a ni si a ti. Chuvang chuanin thinlung veng tha tur kan nihna te Bible in min lo hrilh a, thufing te bungli chang 23 ah kan hmu a, Tin ngai teh chhungril lamah hian takna i duh thin a ni, a ti ni. Sam ziaktu Sam 51 pakhatna chang rukna khan tin Joel a bung hnih chang 13 ah te chuan in thinlung ni lovin, in puan ni lovin in thinlung thler ula te a lo ti a. Chuvang chuan hei Bible ah pawh tam tak kan hmu a, thinlung kha a pawimawh em em a ni. Kan hmuh ang khan chuvang chuan chhungril lam a hi a ngai pawimawh a ni tih kha hmasa in lo hria ila. Tin Lal Isua pawh hianin ngaihmelh pawh ngaihmelh pawh ui re a ti hial mai a ni. Hei hi naupang hnenah kan sawiah chuanin pawl 11 te pawl 12 te an lo ni tawh bawk a, kan lo ui re nual tlawng em le ka tih hian an nui a za thin a. Khami a kha Lal Isuan a sawi chhan a chu a thinlung a ui re tawh a ni. A chhan chu a thinlung atang reng khan a dik tawh lo a ni a tih avang khanin a lo chhuak ngaihmelh pawh kha ui re tiin a lo sawi a ni. Hei hianin chhungril lam pawimawh zia sawi nasa em em a, i hei hostel ah kan school hostel ah hianin kum sawm chuang ka awm a, i warden ni pah in zirtir hna nen tichuanin a keimah hrim hrim a pawh hi hostel ah hian a hosteler angin lehkha te kan zir laiin kum sawm vel ka awm tawh bawk a, chutiang chu nia hostel hi ah hianin dan leh hrai eng eng emaw hi awm a, chumi keimahni school girls hostel ah chuanin hei duhthusam kha ka nei ve a, chu chu hei thinlung kalh kha a ni. A chang chuan hostel atanga tlan chhuah te pawh awm ve thei a ni a, kan hostel ah hianin tah laiin gate kha kan kalh chuang lo a ni. Amaherawh chu keimah ina ka duh ber a chu chhuah loh tur a ni tih kha an thinlungin a pawm a kha pawimawh a, tah laiin eng ang pawhin kal mai ila rilru lampang kha kalh a nih loh chuanin a enge remchang kha a awm zel tho a ni. Amaherawh chu khangah khan kan hriat loh a lo chhuak ru te an awm em tih phei kha chu kan hre lo mai thei lo awm mai thei a, mahse khami rilru a kha a ni a. Tin hei TV en hun te pawn nei a, remote control kha keiman ka kawl chuang lo a, TV bulah a awm mai a, chuan TV en huna an lo on a, a on loh hun a off hunah chuan an lo off mai kha ka duh bawk a, khatiang ang rilru kha e nun chhuahpui se tih ka duh avang khanin rilru in a veng deuh chung si khan khatiang ang khanin eng nge e kan han ti ve nawk nawk a, mahse ka duhthusam Tak pakhat erawh kha chu ka tih ngam lo a awm a, a chhan chu tui dawh hun tui hawn hun kan nei a, bathroom ah te khangah khanin an khai mai a, tui dehna hmun angah khanin floor tinah chutah chuanin chu ka duhthusam ah chuan tui pawh kha off lo ila tichuanin a on hun kan tih leh an tui lak theih zan zat vel chauh kha lo la thei se tih kha ka duh a ni. Amaherawh chu kha chu tui te a vang bawk sia an lo zawm that loh hlau deuh hlek khanin kan ti ta chiah lo a bakah tap te a lo chhia a. Kan on reng chuanin a lo eng nge lo far nasa lutuk te kha a hlauhawm ve bawk nen kha chu kan ti ta lo a. E tichuanin hei zu zawrh chungchang te, zu thlah zalen te tunlaiah e kan hria kan hria a, kan kohhran pawhin a duh lo a ni. Hei hi keipawn ka support chuang lo a, amaherawh chu ka rilrua awm danah chuanin hei khawvel thang zelah a zalen hun te pawh a lo la awm mai thei a ni. Hengah hianin eng nge pawimawh tih a hi thinlung. Induh lohna thinlung kan neih laia kha Kristian thalai te pawh hian a van pawimawh tak e aw tih a hi ni. A pava lai ang te pawh a ni ang a, khangah khanin induh lohna thinlung tunah pawh hianin eh a duh chuanin chu an in zel tho a, an in zel tho a ni ti mai ang. Khatiang kha a ni a, eh chuvang chuanin hengah pawh hianin a pawimawh laia chu kan khap bur pawh kha tunah chuan kan la mamawh rih a, a zalen kan la zo lo a, eh a that pawh a tha lo a. Amaherawhchu Khami a ni chung pawh khan Kristian thalaite chuan kan thinlunga tum lohna kan neih erawh chuan kan thei dawn a ni tih laiah erawh chu keimah rilruah a lian hle mai a. Hei Pathian thu kan zir lai khan kan zir puite pahnihin a an sawi hi ka thinlungah cham reng thin a, naupang hu bulah pawh kan sawi a, tah chuan an ni phai lama lehkha zir te an ni a, college te master te pawh an zir a ni. Wine shop enge tha tak tak awmna hmunah khan an zir a, mahse chuti chung chuanin Ka ka ah hian zu khar far khat mah a la lut lo an ti tlat mai thei kha i ka ngaisang hle mai a ni. Chu a hmunah an awm pawh a hmunah an awm pawhin ti mai ang, duh duh a intheihna ah an awm pawhin a in loh thei ni thinlung lam ah khan thinlung lam a insiam rem tlat chuan chu laia chu ni a, e chuvang chuanin zainah hianin hemi chhungril lam e pawimawh zia a hi e chungte hmang te pawh chuanin lo hre thar leh ta ila tha awm e. Tin. Hei nula tlangval te kan ni a, tikhan a fiah tawh viau nang a, mahse kan sawi leh ang a, then phei chu a tam ber nula leh tlangval kan ni a, eh kawppui nei tawh te chu engemaw zat chuan awm nang a, tin tleirawl deuh te pawh an awm thin a, helaiah hianin ka inbuatsaih lai ka rilru a awm a, thinlung pawimawhna ah chang chuan ngaihzawng te kan nei a, eh kan inti thiam lo deuh hlek a, chungah chuanin an mobile number te kan han delete a maw, amaherawhchu Hei kan thinlung tak tak khan anmahni kha a delete chuang lo maw? Chumi nih avang chuan kan save hun te kha a lo awm leh thin a, a chang chuanin kan han block a tiraw? Kan han block a mahse chu kan thinlung khanin a block tak tak loh avang khanin kan han unblock leh ta maw? Khatia ang vel te kha a lo ni leh thin a, chuvang chuanin enge thinlung ka ina a hnar si, thinlung in a hnar si loh tam tak te, kan chelzia ina a hnar ang, thinlung ina a hnar chuang si loh te khangah pawh khanin kan fiah viauin kan ring a. Tin, hei tun hnaiah Meghalaya thil thleng kan hria a, honeymoon horror an tih mai a kha. Khanga te pawh kha hei Sonam khanin an hnam tih dan engkim nen pasal kha nei mah sela a thinlungin Raja kha a pasal a nei tlat lo a, chuvang chuanin khang tual thahna rapthlak te kha a lo thleng leh a ni. E chutiang chu a ni a. E tin, hei thil sual tih te pawh han manin an kut phuar ni mah se an thinlung kha phuar a ni chuang si lo a. Chang chuanin JAC te emaw tikhanin an han ban te pawh han eng nge han hlap viau mah sela, e khangah khanin an thinlung lampanga kha han ban mah sela, e an thinlung lampanga kha kalh a nih si loh chuan, phuar a nih si loh chuan phelh an nih hunah khan a ngai bawk kha a lo ni leh thin a ni. E chutiang chu ni a, chuvang chuan thinlung hneh, thinlung siam rem a hi pawimawh em em a. E chuvang chuan rinawm lohna, ruk ruk, corruption, ruihtheih thilin min tihbuaina, Mipat hmeichhiat hman khaw loh kan tih zawng zawng te hi thinlung lam, chhungril lam atanga kan siam that a lo ngai ta a ni. Tichuanin Mizo te hianin moral reform hi kan mamawh reng em tih a hi han ngaithla leh ila. Hei tunlai kan ram dinhmun kan hria helai pawh hi a mal te te kan thlur chuanin a tam lutuk a, chuvang chuanin a tlangpui thuak thuak a kha kan han sawi leh ang a. Hei. A tha tam tak a awm a, kan chhe vek lo a ni. Amaherawhchu hei zaina kan thupuiah hian reform tih a nih miau avangin a tha lo lam a kha a langsar lo thei dawn lo a. Hengah hian social media kan hman dan te kan hria a, post leh comments ah te Mizo Kristian kan nihna te a lang ta lo em ni tih te, kan duh kan duh uchuak a, kan duh loh kan duh lo uchuak a, tawngkam a mawi em mawi lo em tih pawh kha e kha kha kan ngaihtuahna a awm lo reng reng a mai ni. A hmang tam tak te chuan Chutiang chu ni a, midang hei zahna pawh kha kan nei lem lo a, tin kohhran chenin kan sawi sel bawrh bawrh mai ni, hetiang kha a ni a, tin hei ruihhlo a hluar a, kan hria a, a hluar em em mai ni. Hetah hianin tun hnaiah khan MSX hovin an tih chhuah chuanin hemi drug hmang ho zingah hianin a inchiu bik a te hi mi singkhat sangli 370 vel lai, 378 vel an ti a, chu chu an chhinchhiah chin a ni. Maw singkhat sangli 378 chutiang chu ni a, i khangah khan an chhinchhiah lo pawh engemaw zat an awmin a rinawm. Chutiang chu kan ram a ni a, tin, thianghlim lo, eirukna hlimhletna an tih ang zawng zawng te kan phak tawkah khatiang khan sawi tur kan hriain ka ring a, rinawm lohna te i hei hi ka tawn ve pakhatah chuan hote mai nia chu hoteah pawh kan rinawm lohna kha a lo awm a, lianpui te chang chuan ka ngaihtuah thin a. Chawhmeh kan lei kha phui hnam ka lei kha kan phelh khanin a chhung a lang lo kha a lo chang vek a, chuvang chuan ei tham kha a lo awm lo a ni. Khatia ang vel pawh kha then chuan kan tawn tawh ka ring a, chu chuvang chuanin kan moral siam that a ngai a ni kan tih thin a kha thil hrang hrangah pawh kan tawngin ka ring. Chutia ang chu a ni a, chuvang chuanin hei sual te tunlaiah phei chuan hei hnadilnaah te pawh han ngaihtuah ta ila a mipui zawk te hian a chang chuanin Minister te a ti thei awm deuh te kha hei kan nau te kan nau te kan tia, a va nawr dik lo tu te pawh hi a chang chuan mipui te hi kan ni tho mai a ni. Kha kha ni ta chuvang chuanin hetlai an ni an dik lo kan tih rual khan dik lo tir tu te kha kan lo ni ve leh tho a ni mipui te hi. Chuvang chuan hengah pawh hian siam that kan ngai nasa a, hna dilna ah pawh ni se chu tu maw sawipui tu neih loh chuan tling thei lo tura inngaihna te Keimahni sikul ve hialah pawh hmelhriat kan nei ve si lo a, kan tling lo anga ti nghal ringawt a, hmelhriat nei lo chuan tling thei lo tura inngaihna rilru a kha, kha ang chi te pawh kha a lo awm thin a ni. Kha kha ni a, amarawh chu nge chutia ang, chutia ang chi hrang hrang chuanin keimahni rilru a, kan rilru put hmang a kha i sawipuitu neih loh chuan ngaihtha lo tawh tlat anga kha kan awm tlat mai a ni. Chu chu ni a, chuvang chuan siam that te kan ngai nasa em em a, hengah hian sawi tur leh hriak tam tak pawh kan awmin ka ring a, ih ka ngaihtuah a, zainah hianin enge sawi hona te awm phei seng chuanin sawi tur hi kan ngah tlang dawnin ka hria. Tichuanin hei sual te kan ngaizam a, tleirawl zawk te phei chuanin thil hi an normalise nasa tawh em em a ni an ti a kha. Khangah khan a chang chuan an pui kawp te pawh hi thil pangngaiah tleirawl zawk ten enge maw min lo hrilh a, Thil pangngaiah te kan ngai deuh tawh mai sin han ti te, khatiang khanin an lo awm leh mai thin a, khatiang ang kha nia chuvang chuanin enge sual huatna tak tak maw, sual hi sual ti lo khatiang ang kha tunlaiah kan awm ta nual niin a hriat a ni. Chuvang chuanin hei social reform eh political reform te khanga kha kan mamawh hle mai a, amaherawh chu kan mamawh hmasak ber erawh chu heng siam tha tur hian moral reform, Moral reform kan mamawh a, kan rilru put hmang her rem siam rem a ngai a ni. Tiang chu a ni a, e chuvang chuanin moral reform a kan mamawh zia pawh hi e kan la sawi thla leh zel anga engtin nge ni ang tih a kha chuan engtik atang chiah in nge khawi atangin nge kan kal fuh lo leh aw tih lai hi helai hi zainah hian ngaihtuah ta ila kan thiante pawh kan school lamah te pawh kan zawr thin a khawi lai atang hian nge tin kan han sawi ho ve chang te pawh awm a ni. Mizo te hi engtik atang hian nge heng ruih theih thil lo hluar ta te leh mipat hmeichhiatna heng zawng zawng te kan ngaihtuah hian hengah hian khawi atangin nge engvangin nge ni ang aw tih te kha kan ngaihtuah thin a, a chhan ber hi hriatthiam a har khawp mai a. Hei kan Mizona kan Zonun ze mawi kan tih te hi a mawi si a, heng zawng zawng te hi han ngaihtuah let hianin Kristian kan nih hma atang tawh a, kan pi leh pu tena an lo inzirtirna te kha a ropui em em mai a ni. Hei ruk ruk chungchangah te hei zainah hian Mizona kha kan sawi tel deuh duh a moral reform ah khan a chhan chu hemi kan Kristianna leh kan Kristianna leh culture hi maw heng hi a lak hran tak tak thei lo a ni. Chuvang chuan zainah pawh kan sawi kawp zauh zauh dawn a kan Mizona nen hian. Tichuanin hei intodelh nih an duh a ni kan pi leh pu te kha chuan tlaimat takin an thawk a, rukru a khuang chawi an awm ngai lo, buh ruk ching an hmui ngil ngai lo, Hniam lam an pan tawlh tawlh ten lo tia, tin hreipui tuthlawh leh puan ruk chu mahni thlan laih nan leh ruang tuam nan a hman a tul duh te an ti ni. An rilruah heng te hi an lo intiam e tha hle mai a ni. Tin, kawngka pawh thingfak in an do thin a, kha kha ruk ru an luh lo nan ni loin an awm lo a ni tih hriat nan mai te a ni. Tunah chuan kan hria chang chuanin hei ah. Thlalak lo viral te kan hmu a, inkhawm hlana a tah lak pawh ni lo, hetlaiah a kawpza atanga lo in enge kar chhia te khatiang te pawh kha kan hmu ve leh ta zel mai ni. Tichuanin hei tun hnaiah Assam Rifle te an chhuak a, hengah hianin an sawi a, then chuan kan hria anga quarters te pawh tukverh khang zawng zawng te leh wiring te pawh kha an lo ru vek mai a ni tih te pawh kha a lo awm a, Kristian ramah si khanin a zahthlak em em a, kan pi leh pu tena min zirtir tawhna atang te, Bible-ah pawh ru lo tur kan nihna atang te ngaihtuah hian khawi laiah nge kan kal fuh loh tak a tih a kha ngaihtuah tham tak a ni a. Tin, hei kan chhe vek lo a ni kan tih a kha khalaiah khan chuan nakinah a tul angin duh leh kan la sawi anga kan sawi hman leh. Tichuan hei kan pi leh pu te hi nu leh pa chungchangah te khangah khan Bible nena min inzirtirna mil em em hianin An lo sawi vek zel mai a, hei nu leh pa rem tihna lova nupui pasal intlanpui chu an intarpui ngai lo te an ti ni. An Intlanpui an tih chuan inru te an intarpui ngai lo tih hial khanin hemi Kristian kan nih hma pawh khanin khami kha an lo nei tawh a ni kha inzirtirna kha chutiang chu nia kawl pawh vela i nu leh pa ang hi hmu chuang lo ang te an lo ti a. Khatiang khanin nu leh pa kha an ngaipawimawh em em a, tin, nu leh pa pawisa lo an ding chhuak ngai lo te an lo ti a ni. Hengah hian kan nu leh pa te kha eng ang tak nge an nih tih a phei kha chu a inang lo anga, eng pawh ni sela he nu leh pa te ngaipawimawh tur khanin min ti tih hi helai hianin pi leh pu te hian an sawi uar hle mai a ni. Chutiang chu nia tin vangtlang kawng tih hnawk te kha thiang lo an ngai a, vantlang kawng hnawh emaw enge ti danglam tih danglam a thiang lo ruang a chhuak duh te an lo ti. Khatiang kha a ni a, tin ai upa te zah chungchang pawh pi leh pu te ah hei hi kan sawi awl lo a zainah hianin kan hriat tawh mah ni se kan sawi leh anga i ai upa zai an ngai ngai e. Ai upa tir an hnial ngai lo tih an lo ti a, upa berin a bar hma chuan naupangin an bar khalh ngai lo tih te pawh kan hriat lar em em kha. Chuvang chuanin heng te pawh hi kan lo inzirtirna ni si kha engtik laiah hian nge kan lo kal pen tlak le tih te a kan la chhum kan la chhum tam tak erawh chu awm a, amaherawh chu a nawlpui hian khangah khan kan han ngaihtuah hian a tla hniam ta tel tel em aw tih kha ngaihtuah tham tak a ni bawk a ni. Tin, sakhuana chungchangah pawh kan pi leh pute khanin hei lo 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 an han nei a, lo thar an neih dawn pawh hian siamtu hnenah hmuingilna hriselna te an dil thin a ni. Khatiang kha a ni a, chuan an hre reng a ni. Khang khan tam tak sawi tur a awm, hetlai chu ka ziak teuh marawh chu kan kal kan mai ang a, helai hian chu sakhaw mi tak kan pi leh pute pawh kha an lo biak khuanu an lo biakah te khan an rinawm em em a, an lo sakhaw mi a ni. Tin, kan pi leh pute khanin ngaihsan tur dik te, ngaihhlut tur dik te, ngaihnep tur te kha an lo hre riau mai. Kha kha nia, a zirna lamah chuan an lo hniam mai thei. Mahse an moral a kha, an chhungril a kha an inzirtirna kha a lo sang em em a ni. Kan pi leh pute kha chutiang chu a nia. Tichuanin Kristian naah pawh hian han ngaihtuah te ila chu kan Mizonaah pawh tha deuhin kan lo inzirtir chho a. Tin, Kristian naah pawh hianin rinna kawngah pawh kan kohhran a ngel nghet em em mai a ni. Sunday school kan kal tha a, kan inkhawm tha a, a peng hrang hrangah te kan che nasa, hei KTP te, Kohhran hmeichhia te, Pavalai te kan che nasa em em a, tin para charge te pawh a tam a ni. Tin tunah hian SMB hnuaiah, Synod Mission Board hnuaia thawk te hi mi 10,000 775 lai mai kha khatiang kha an ni a. Tin chu bakah chuan Bible Society of India hian keini Mizoram Aizawl Auxiliary te hi Enge a chenna ber, a sang ber kha kan ni rei tawh a ni. Khatiang kha nia India ram pumpuiah khan chu kan thatna tam tak chu a awm teh meuh mai a, mahse kha kan thatna khanin enge niang, enge min thlen u keimahni a huho ah chuan kan tha a, mahse a mimal a kha, khami kha a thleng zo lo deuh thin ni te hian a hriat a ni. Chutiang chu ni a, chuvang chuanin enge a chhan ni ang tih hi khawi lai atangin nge tih hi ngaihtuah tham tak a ni a, chu chutah chuan enge A chhan ni ang tih lai kha chutiang a rawn inzirtir chho si chu Kristian chhungkua ko enge ni ang, chhung inkhawm nei tha bawk si chu khawi laiah nge ni ang tih laia kha thil chhia kan inhrilh ngai lo a, thil tha ringawt kan inhrilh a, khatiang chhungkuaah pawh thil chhia kan inhrilh ngai lo, pulpitah pawh thil chhia kan inhrilh ngai lo, a tha hlir a ni maw, thu tha sawina tur hmun a nih bawk avangin khatiang khan school-ah Sunday school-ah a ni a, mahse engati nge khalaiah khan zawhna tam tak awm a, khawi lai atangin nge ni ang tih laia kha Helaiah hian a chhan hrang hrang hi a awm thei anga mahse tawite pakhat pahnih vel kan han sawi anga hemi hei pawh hi lawm sawi ho a chak awm ka ti a, mahni insawi tur kha kan ngah dawn hian ka hria a, han thawh khawm ila kan zavai mai khan a hlawk thlak dawnin kan hria a. Tichuanin hei hemi kan Mizo moral hi a lo tlem a lo tlak hniamna chhan nia an sawi ah chuanin I a rei tawh mai a vawi leh khat a lo thleng thut a ni lo a, violin hnu lam te an lo tia, rambuai sawi khawm atang tawh daih khan a lo inmung chho tawh zel a ni, chik mi te, zir mi te chuan an lo ti daih tawh a ni. E khang zingah khan amarawh chu tun hnai vaiah chuan hei kan hriat angin thalai kan ni a, globalization an tih a kha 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 a ni thei mai awm e tih hi ni a, chu chu khawvel kil tin ami a mi cheng. Mihring kan chanchin leh kan khawsak phung, bungrua, thiamna, hriatna, Sumdawnna leh thil tam tak rang taka kan indai pawh leh kan inthlun zawm zawmna khami kha globalization chu nia, khawvel kha a lo zim tawh tihna a nih chu. Khatiang kha a ni a, hemi hianin a rawn ken tel pawimawh em em mai chu IT lama hmasawnna chak tak kha a lo keng tel bawk a ni. Chuan sawi tlak ang khanin hei thalai kan ni a, chuvang chuanin heng kan media lampang chungchang te pawh hi tawi teiin han sawi tel ila. Sangkhat zakua sawmkua pakhatah khanin New Economic Policy India in an hmang tan a ni. Chungah chuanin foreign company te kha chu a lo lut ta a, communication technology lamah hmasawnna a lo awm ta a ni. Chuan communication technology lama hmasawnna kha hei a zuanin a zuang mai pawh ni loin kan inbuatsaih chuan a thlawhin a thlawk ni zawk te hian kan hre ve a. Chutiang chu a ni a, tichuanin chu E chu inbiak pawhna lama technology a nih chu IT kan kan tih a kha. Chuan mipui mak ta duai 50 velin e hei radio bik hi mipui mak ta duai 50 velin a kan ngaihthlak theihna tur chuan kum 50 lai mai kha a ngai a. Chuan TV hi mi zawng zawngin a kan lo hmuh ve theihna tura chuanin kum 20 vel a ngai a. Internet erawh chu kum nga chhungin khawvel pum kha a fan daih mai ni. Chutiang chu ni a. Tichuanin mobile phone a lo chhuak a, 1098 khanin daih tawhah khan Kuariat ah daih tawh, Kuariat a la piang lo eng emaw zat zainah pawh hian kan awm mai thei a, Kuariat ah khanin khawvel pumah maktaduai 60 vel hralh chhuah a ni tawh a ni. Chuan India ramah hianin 1095 khan mobile phone hi kan an lo hmang ve tan chauh a, India ramah hian. Tichuanin Mizoramah hianin Kum 2004 April ah hian mobile phone hi kan lo hmang tan ve tawh a ni. Tichuanin a then pawh mobile phone chhuah tira neih nghal te pawh kan awm mai thei a, khatiang khanin kei pawh hi ka neih kha ka chhut tia ka ziah laiin ka ngaihtuah a, 2006 kum tir velah khan chuan ka nei vein ka hria a, hei BSNL a lo chhuah a number te pawh 943614 an tih ang chi vel a kha maw, khatiang vel kha nia, chu chu mahse a la rei lo a ni 2000 leh He pali ah khan kan hmang tan ve chauh a, chu chu kum 21 vel kan hmang tawh tihna a ni. Khatiang kha a ni a, he tichuanin chu keimahni pawh kha min lo thleng ve duai mai a ni. Amaherawh chu hei Mizo te hi kan van duai nge kan van nei tih kha hei hmasawnna hi hei kan um ve zel mai a, hei lo nei hnam kan ni a kan hria a, he tichuanin kan chu agriculture society ah kan awm a maw, he chuanin A hma a tap chhak a, e nula rim thin maw khatia ang atang khanin hetlaiah IT khawvelah khan kan zuang ta dawr mai a ni. Ram thenkhat erawh chu khami Agrarian Society e lo neih hnam atang khanin industry lamah khatiang khanin hma an sawn phawt a, an in sawh ngheh phawt a, mahse khami Ah hnuah khanin IT khawvelah khan an zuang lut leh chauh ta kha a nia, keini chuan chu kan thlawh khum dawr mai a nih chu. Khatiang kha a nia, chuvang chuanin kan rilruk enge economic lamah khanin kan la insawh nghet bawk si lo nen. Khatiang khanin eh khamiah khan kan lo la enge kan rilru kha kan lo la sawh nghet tak tak bawk si lo nen. Khangah khanin kan neiin a la tlin si lo, mahse kan hmuh leh kan hriat kha a changkang tawh bawk si a. He chuvang chuanin khang khanin Keimahni hi min ti tla hniam ta em awn chu aw, kan rilru put hmang kha e kan thil neih te khanin kan rilru khanin enge a u kan rilru kha kan thil neih te khan a um pha zo mang si lo e khatia ang vel te kha niin a lang a ni. Tichuanin khang chu globalization kan tih te khang khanin hausa leh rethei thliar lo khanin living standard hei chet phung sang takah khan min hruai lut a, ram changkang zawk te nunphung entawn leh um phak tum reng rengin kan talbuai ta a. Tin nihna bak a lan chhuah duhna, a changkang tha, branded duhna, ngaihsanna khawvelah kan lut ta zel mai a ni. Khatiang kha nia chuvang chuan heng te hian heng hmasawnna kan tangkaipui em em tho a, mahse tlem a tangkaipui lohna ang lama kha kan sawi nasa zawk kan tih kha heng internet kan hman tangkai zia chu a hretute vek kan ni a, min ti awlsam zia te leh engkimah kan hria rawngbawlna kawngah pawh amaherawh chu a heti lam zawng hian kan han sawi rih a ni. He tichuanin kan value system kan ngaihhlut zawng kha a dang a, hei chhungril lam thatna, dikna leh rinawmna, taimakna, huaisenna leh tlawmngaihna ngaihlu thin khan pawn lam lan danah thil hlutna kha kan teh nasa ta em em mai ni. Chu chu nia chuan mihring ropuina pawh a bungraw neihah a sum leh pai neih zatah khan kan dah nasa ta hle a ni. Chu chu a ni a, tichuanin kan Mizona hengte hian chu kan Mizona kan Kristianna kha i a rawn sawi nghing dur dur a. E midang ngaihsan bik lohna kan ngah a, mahni kha kan lian tawh a ni. E khatiang kha a ni a, chuvang chuanin mi kha chu kan mizona ang chi midang ngaihsan lohna te pawh kha ai upa zahna zawng zawng te pawh kha a lo nghawng zel tawh mai a. Chuvang chuan heng te hi a lian tak pakhat a ni tih a kha ni mai se lah dang chhan tam tak a awm a. Chuvang chuan khawvel hmasawnna te hi keimahni hianin a tha zawng hian kan la zo famkim vek lo a, kan Kristianna leh kan mizona kha keimahniah hian a lo la nghet tawk tak tak si lo emawni chu aw tihna te khang kha mah a lian a ni. Chu Mizo te hi heti zawng hian kan sawi lawk anga kan ngaihdan te eng emaw hei kan upa te ho te pawh Ka hre chiah lo mahse heti zawng hian kan sawi lawk anga e kan pawm zawng a ni em ka hre lo a, hei a hma kha chuanin Pathian thu lo awi ve tawh rawh u an tia an awi mai a ni maw e khami kha nia a ropui a ni mahse tunah chuan kan chi kha a chhan te kan hre duh ta a khami a kha chu a ropui kan ti a Pathian thu lo awi ve tawh rawh u an ti an awi mai a kha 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 a thatna tam tak a awm a Mizo Kris Mizo te pawh Kristian ah kan in let deuh puk puk mai a ni amaherawh chu ka laiah khan thu hre chiang mang si lo a Kan lo nihna a khan eng emaw thil dang a lo awm a zirtirna dik lo pawh a lo lut nghal zel a, chu khawvel thli leh hmasawnna a lo tleh khan kha kha Pathian thu a ril tak tak a kha keimahni ah khan a lo intuh ngheh si loh avang khan a chang chuanin heng te hianin min ti tla hniam emaw ni chu tih kha e kha kha a hriat eng nge e a ngaihtuah ve thei a ni tih laiah kha kan sawi a, chuvang chuan tunlaiah kan thalai te Pathian thu chik tak tak kan awm te pawh a thain ka hria a. Bible study kan han neih te hian khangah khanin keimahni nun nge a chhungril laiah kha alo a lo sawh nghet thin a, kan hlim hluai leh hluai loh te emaw khang khanin min lo ti danglam zo tawh lo zawk hi a lo ni a. Chuvang chuanin hengah hian Pathian thu a kan insawh ngheh te, Pathian thu hriatna lamah te kan theih tawp a, hma kan lak a, ṭan kan lak hi a pawimawh tak zet zet a ni tih a kha kan lo hre leh ila. Tichuan. Engtin nge rilru pun hmang chu kan nei ang tih a kha nia, i a zo tep tawh a nia. Kan thupui kan bial KTP Conference meuhin a tihtluk te a ni bawk a, chuvang chuanin a rei ang tih kha kan hlau a, kan secretary te pawh kan bia a, fellowship te awm dawn bawk si a, zaipawl pahnih awm dawn si te kha ka tia, ka ngaihtuah ve vek a, amaherawh chu fellowship te chu kual e chanve te pawh kan then chang te awm tho lo ang te kan tia. Chuvang chuanin thlamuang deuhin kan sawi zel a nih chu. Tichuanin engtin nge chu rilru put hmang dik chu kan neih tak ang tih laia kha hei hi a chhan tur kha a tam lutuk a, marawh chu keimah in pawimawh ka tih a chu hei Pathian tih kha pawimawh ta ni, chu khami ah kha a lut leh zel tho mai a ni. Tin chu bakah chuan kan nihna, kan identity ah hian kan chian a ngai a, Mizo ka nihna ah, Kristian ka nihna ah hian kan chian a ngai hle mai a ni tih hi zainah hianin Hei Bethlehem bial Kristian thalai pawl member te hian hria ila ka duh tak zet zet a ni. Hei kan sawi tlak ang khan Mizo Kristian ka ni maw? Khami ah kha Mizo thalai ka ni tih ah hi keimahni ah hian lian em em mai sela kan thinlungah hian ka Mizona hlutna kha ka hriat a pawimawh a, Kristian ka nih a ka hlutna, Kristian ka nih a ka tih turna laia hi keimahni thinlungah a intuh ngheh tawh chuan thil hi a lo fuh zel mai a ni. Hei. Hei hi tlemin kan kan sawi sawi belh lawk ka duh a, Mizo a Mizo laia te helaiah hianin hei keimah Mizo tlangval ka ni alawm mawle kan han tih te, Mizo nula ka ni alawm mawle han tihna rilru te, Kristian thalai, Kristian tlang nula, Kristian thlangval ka ni alawm mawle tih te kha kan rilruah hian lo awm thei sela, kan Mizona nep loh zia leh chhuan awm zia te kan hriat thar leh pawimawh tak zet zet a, kan Mizona te hi hnam dangah te hian a tlawm ang tih hi ka lo hlau ve thin a ni. He chuvang chuanin heng te kan hriat thar a pawimawh a, hnam hmangaihna kan neih hi a tul em em a. Hei thuthlung hluiah te pawh kan hria a, Juda ho te Hebrai khatiang khan an hnam a kha, he khanga kha an chawi sang em em a, Lal Isua pawh kha a nationalist hle a ni tih te pawh khan lehlamah chuan a racist hle a ni tih zawng te pawh a heng an sawi uarna ah chuan an sawi chang te a awm a, a chhan chu Kanaan hmeichhia ina enge a rawn dil ang khan a damlo tana a rawn dil ang khanin khangah te pawh khanin A Lal Isua khan a lo hnawlna ve kha awm ve deuh tlat mai ni. Khati laiah khan Israel beram bo te tana lo kal a nih kha sawi tlat mai a, mahse kha hmeichhia khan a dil ngut ngut avang khan a rinna ropui zia erawh chu Lal Isuan a hmuh hmaih lo a ti khanin damna te an pe leh ta a ni. Khatiang kha a ni a, chuanin hei Mosia pawh kha Pharaoh-a fanu a fapa vuah ai chuan mah Pathian mite nena. nena tih duh dah tuar kha a thlang zawk tlat mai a ni. Khalai te kha ropui em em mai a ni a, Lal inah nuam lutuk tlansan a, Pathian mite zawk a hnampuite nena tih duh dah tuar a thlanna khan a hnam rilru leh a rin Pathianah a dah a chian zia kha a chiang hle mai a ni. Tah hian Aikupta mi, Hebrai mi a chhanna lamah Aikupta mi kha a vaw hlum a ni kan tih kha chu khati lai kha chu ama chipui an lo sawisa a ni tih a hriatah khanin a vaw hlum ta mai a ni. Vuak hlum em em kha chu a that chuang lo a, amaherawh chu khami a lo lang chu a chipui te a ngaihhlut zia kha, ama hnam a ngaihhlut zia kha a chiang em em mai a ni. Chu chu ni a, chuvang chuan keini pawh hian kan hnam hmangaihna chang hi kan hriat a pawimawh a, hei chu mahni hnam leh hnam te nasa deuh deuh kan insawisel te hi khang te kha a pawi hi ka ti thin a ni. Intawngtai saka intawngtai pui tawn tur te kan nih laiin tin hei zu zuar te, ruihhlo zuar te pawh hianin an hnam pui ngei mai khang an Mizo pui ngei mai ruih tur an pe te hi aw ka ti thin a, an va dawn thui lo tak maw? Mahse rui duhawm lo se an pe dawn a mi pawh lehlam zawng chuan a tih theih na mahse ka ti lo zawng khan Zainah chuan kan sawi a nih chu. Engtin nge a hnam pui ngei, a Mizo pui ngei, a Kristian pui ngei a kha ruih tur a pe a, chhungkua a tih buai zia te, mimal nun a tih a tih buai zia te, a tih chhiat zia te, khang zung zung khawtlang leh ram a tih chhiat zia te, khang te kha ngaihtuah si loin an pawisa neihna tur lai te, a then chuan duhsak awm taka ka nei asin an han tih te kha enge hmangaihtu der an ni zawk si a, khatiang kha a ni. Chuvang chuanin heng te hi a pawi em em in ka hria a, chuvang chuan keini pawh hian Zainah hian he Mizo kan Mizona te pawh hi kan hnampui hmangaihna chang te pawh hi hre leh ta ila ka tia. Nge heti zawng hian ka inbuatsaih laiin ka rilru a lo awm a, a zim zawng phei chuanin thiante pawh hi meizial te pawh hi hrisel nan a tha lo a, thiante pawh meizial theh lo te pawh kha tiraw khatiang zawng pawh khanin a khai min lo dil pawhin ngaw rawh ka hnampui ni a, Ka Mizo pui ni a, i chhiatpui palang hmangaih vang zawk chin ka pe lo mek che han intih te pawh kha, khang te pawh kha tha zawk mai thei a ni tiraw, sahdah tuibur sikhar han tih ang chi te pawh kha khang khan tam tak awm awm e. Chuvang chuanin a tha lo kha chu incheh duh miah lo te pawh kha a tha zawk awm e. He chutiang chu kan rilru ah pawh lo awm sela a tha ang. Mizo natna chu ka natna, Kristian natna chu ka natna, ka Mizo pui thihna chu ka thihna tih hi zainah hian Lo hre thar leh bawk ila tha awm e, kan sawi nawn leh ang a, Mizo natna chu ka natna, Kristian natna chu ka natna, ka Mizo pui thihna chu ka thihna, ka Kristian pui thihna chu ka thihna a ni tih hre chungin kan hnam tan hian hmangaihna tak tak nena ṭan kan lak a ngai a, keimahni pawh e chutiang tur atan chuan Mizo hnam a dam zelna tur atan leh a ral lohna tur atan leh a chhiat lohna tur atan hian keimah hi ka pawimawh a ni tih hi zainah hianin i hre thar leh bawk ang u. Tin, Bible-ah Bible-ah hianin kan hmuh a, hei nihna a chiang em em mai te chu kan Mizona a chiangin Mizo kan Mizona hi i hmangaih ang u kan ti nih chu. Tichuanin Pathian ṭih chungchangah hian tawi tein kan sawi leh ang a, hei nihna a chiang em em mai Pathian ṭih te kan hmu leh bawk ta a, kan sawi lar lar lutuk lo kan lo hre lar tho ang a, Uria Bathsebi pasal kha a ni a, Bathsebi chu kan hre tlang a, Lal Davida'n a lo ui re kha a ni a, tichuanin. Uria a pasal Bathsebi pasal indona a kal a, tichuanin khatia Bathsebi khan nau a lo pai ni tih Lal Davida'n hriat chuan a mual pho thup nan Uria a ko hawng leh a ni. Tah chuanin Uria kha a nupui bulah a mu ang a, a nau pai pawh chu Davida a fa ni loin Uria nupui ni anga lan theih nan. Marawh chu Uria kha zu te pe mah se lang a mu duh miah lo mai ni a nupui bulah khan vawi hnih chu Lal Davida kha He khatiang tih tir tura tih khan a hlawhchham tlat mai a ni. Kha kha enge Uria khan enge hetian ngaihtuah tlai ila Uria kha sipai a ni a, a lo hawng a, nupui bula mut te chu e kaiha chawlh na nia a chak awm dawn tehlul nen han ngaihtuah ta ila. Tin ngaihtuah leh zel phei chuan an inneihna kha a la rei lo angem aw, fa pawh an la nei hmel bawk si lo a. Khatiang kha a ni. Amaherawh chu chuti chung chuanin Uria khan a duh tlat lo a, engvangin nge ral do a nihna kha a khan a thinlung a hneh tlat mai a. A luah tlat a, zu a inchung pawhin a fim tlat mai ni. Chu nupa nunte mipat hmeichhiatna khan a rilru a hneh zo lo a, he ti laiah ral do mek a nihna khan a thinlung a la a ni. Chu a nihnaah khanin a chiang em em mai a, chuvang chuan thil dangin pawt peng dawn mah sela a nihna zawk khan a pawt tlat mai ni. Chuvang chuan keini pawh zainah hian ka Mizo ka nihna leh Pathian ṭihtu ka nihna Kristian ka nihna hian eng chenin nge min chelh ve ṭhin le tih hi kan rilru a awm sela a ṭha awm e. Tin. Daniela kan hria a, hei chu a chanchin sawi a ngai lo vak a ngai lo, kan hre sa leh bawk a, hei pawh Lalchawtui. leh uaiin tha eina hmunah ei tura tih an ni, amaherawh chu ei loh an dil zawk a. Kha kha enge kan tih chuan a thinlung lam a chian avangin a chheh vel thilin a ti buai lo a nih chu. Ka ngaihtuah Thailand nakinah khawvel hmasawnna a lo la kal leh zel dawn a, AI te kan ti a ni tiraw tunah chuan khati ang kha a ni a, chuvang chuan heng hian min pumpelh dawn lo a ni. Mahse chung karah chuan kan chheh vel thilin a min sawi nghin lohna turin keimahni hi Pathian ralthuam famkima kan lo inthuam hi a ngai hle mai a. He chu Daniela chu a chheh vel a thil awm khan khangah khan a tibuai zo lo reng reng a ni. Tah chuanin keini han ngaihtuah tlaila kan sawi tlak ang khanin chaw kan eikhawm, kan dine out, kan zin, outing kan neih ah te khangah khan kan nihna hlu tak hian kan thinlung a hneh zo thin lo ni te hian a lang a. Chuvang chuanin awmhmun sawn te hi kan ngeih lo thin a ni. Chuvang chuanin kan nihna, Kristian kan nihna te zainah hian thalai te hian i hlut thar leh ang u hmiang. Chu kan hlut tak takna atang chuan kan thinlunga kha siam remin a lo awm leh thin a, kan chhehvel thilin min lo tibuai zo tawh lo thin a ni. Tin, Josepha pawh hi kan hre lar a, khangah khanin sex chungchangah thlemin a awm, mahse a buai lo a ni kan hria. Engvangin nge Pathian a ṭih tlat a, Pathian nungkhawi hmun pawh awm neitu a nihna kha a chiang a. Chuvang chuan thinlung chhungrila miin Pathian ṭihna tak tak aṭang chuan nun dik kha a lo nun chhuak mai a ni. Chu chu lai chu khawi hmunah pawh awm se, hmel hriat loh hmunah a ni. Min lo hmu anga, an lo hria anga, min sawi chhia anga tih tura khan awm lo reng reng. Chuvang chuan Lalpa neitu ni a kan inhriatna aṭang hian Thil hi a lo kal dik tawh mai a, kan mualpho angem, a mawi em, miin an hria angem tih lampang kha a lo ni tawh lo reng reng a ni. A hmuh hmuh loh pawh a rinawmna kha chu khami kha thinlunga Lalpa kan lo ṭihna ah khan a lo awm tlat mai a ni. Nehemia kan hria a, Lalpa, Lalpa ṭihna avangin ka ti ve lo a ti. Lalpa ṭih hlutzia kha Nehemia khan a hria a, keini chuan Lalpa neitu kan nih hlutzia te pawh hi chang chuan kan lo hre lo fo ṭhin a. He chuvang chuan zainah pawh hian hre thar leh ila, Lalpa ṭihtu nih hlutzia te, Lalpa ṭih hlutzia te hi kan hriat loh chuanin thinlung lam atangin siam ṭhat a ngai ti mah ila, siam ṭhat kan duh si loh chuan maw Lalpa ṭihtu ang, Lalpa ṭih hi enge niang kan moral siam ṭhat nana a pawimawh a ni ti mah ila, kan enge siam ṭhat kha kan duh tak tak si lo a, Lalpa ṭih kha kan ngaihhlut si loh chuan khalai khan awmzia a nei zo lo a ni. Chuvang chuan a hlutna kan hriat tel a ngai a, chu chu. Nehemia pawh hian Lalpa ṭihtu a nih kha a chhuang a, Lalpa ṭihna avangin ka ti ve lo a ti. Chumi in a ken tel nghal chu dik taka nun a ni a, hnathawhah a lo lang nghal a, thil tih kawng tin rengah tin mihring pui chunga dik lo taka tih duh lohna Lalpa duhzawnga nun kha a lo keng tel a. Lalpa ṭihna kan neih loh ṭhin avangin kan rilru put hmang a dik thei lo a, chumi rah chu eiruk rinawm lohna, ruihhlo tawlh kheh puam te a lo ni a, mipat hmeichhiat hman khaw lohna te a lo ni a, Kan mihringpuite chunga mawi lo taka chetna te a lo ni fo thin a ni. Tirhkoh Paula kha kan hria a, Krista bawi a nihna a chiang a, khawngaihna chhandam nih a chiang a ni. Kei engtin nge sawi kei erawh chuan? tiin Krista kraws chauh a chhuan tur thu Tirhkoh Paula khan a sawi a. Krista avanga a chan te kha hnawm hneah a ngai tlat a. Chuvang chuan a ngaihhlut a chhuanna kha Krista kraws a ni tlat mai a ni. Chu chu nia chuvang chuan keini chuanin a chang chuan Krista kan dah hlut loh vangin thil dang kan dah hlut zawk avang hian ti awm loh tak tak te kan lo ti leh fo thin a ni. He chuvangin zainah keini pawh hian kan hriat a pawimawh tak zet zet a, Rom kan chhiar tuna kan chhiar tlakah khanin Pathian duhzawng a tha leh lawm tlak leh that famkim chu inhriat fiah theih nan in rilru a tharin lo danglam zawk tawh rawh u a tih ah kha Rom mite kha lai hun laia pawl an lehkha thun lai mite kha E an che khaw lo em em mai a, an morality kha a chhia a ni. Mipat hmeichhiat kawngah te pawh kan hmuh anga mipa leh mipa tha lo takin an ti a tih te kan hria a, kan hmuh a, siamtu biak aiin a siama te an biak zawk te kan hmuh a ni. Chuvang chuanin e Paula hian helaia kan sawi tlak ang khan chuvang chuan rilru thar pu a nun thar nei turin a hrilh mawlh mawlh mai a ni. Chutiang tur chuan keini pawh tunlai khawvelah hian kan rilru thil chi hrang hrangin min chimnaah hian kan inbuatsaih a pawimawh a, kan rin kan Pathian ropui zia te, a ni lo chu ngaihhlut tur dang leh lei leh vana awm loh zia hi kan hriat nawn a pawimawh tak zet a, a fa kan nihna, a chhungkua kan nihna, leiah khualzin mai kan nihna te, mana lei kan nih te, kan duh duh ti thei kan nih tawh loh zia te hi kan hriatna atang hian chhungril nun rilru put hmang hi siam thatin a lo awm leh thin a. Vanah la kal tur kan ni tih hi theihnghilhin leiah zung te kan lo kaih nghet lutuk thin a ni tiraw. Chuvang chuanin lungkhamna, khawvel thil lungkhamna in enge depression te pawh chang chuan min lo neih tir mai thei, anxiety te pawh khang kha a ni a. Chuvang chuanin heng te hi kan rilru ah lo awm chela a tha awm e. Van mi kan nihna te hi kan hriat nawn fo a tul a ni tih zainah hian hria ila. I future tha lai i nia i ngaihtuah a ni tiraw. Eng hna nge ka thawh ang te i ti a ni tiraw. Engin nge ei ka zawn ang tih te chang chuanin E competitive te pawh kan exam mai thei, khangah kan tling thei rih lo pawh a ni mai thei a, khan eizawnna ah then chu kan duh angin kan tluang lo mai thei, thil dang dangah pawh amaherawh chu heng zawng zawngah hian lei hi kan khualzinna a ni tih kan hriat thar a pawimawh a ni. Chuvang chuan kan lungkham thil tei leh ah ringawt ni loin van te hi lungkham thin ila, chu chuan kan thinlung kha min lo siam that sak thei a ni tih zainah hian hre thar leh ila. Hei Lal Isua Krista hi moral reformer ropui ber Lal Isua Krista a ni tih zainah pawh hian lo hre thar leh ang u. Samari hmeichhia fel lo tak mai kha Lal Isuan rei lo te an inbiakin a thinlung a thlak thleng. Helai hi ropui em em mai a, midangte Lal Isua hnenah a hruai thleng nghal a ni. Chuvang chuanin heng thil tha tak tak kan sawi nang ni pawn keini pawn kan la sawi zel ang a, hengte Sunday School ah te pawh zirtirtu then chu kan nia, nau te pawh kan nei ang. Khanga kha e sawi darh zel ang u, chutiang chuan keimahni pawh khatiang tur khan inbuatsaih zel ila. Tichuanin e kan sawi tlak ang khan thu tha kan ngaithla a, tha kan ti thin a, a taka zawm mahse a har a ni. Hei tunah pawh hianin a tha te pawh then chuan kan lo ti ang em ka hre lo a, khua lum deuh bawk sia, mut a chhuak a rei tawh bawk sia. Marawh chu mihringah chuanin tawp chin hi awm leh thin a, chuvang chuan Lal Isua hi keimahni Keimahni chhungril nun siam tha tur leh thlak thleng tur atan chuan Lal Isua hi a tha ber a ni tih erawh chuan hei hian kan khaikhawm duh a ni. E, kan sawi tak ang khan Samari hmeichhia kan hria a, Zakaia chungchang kan hria a, chhiah khawntu a nia hlep ruh a ni. Mahse Lal Isua'n a thlen chilh meuh chuan a rilru kha a thlak thleng a, a moral kha reform chawp leh chilhin a ni nghal a nih chu. Chutiang chu a ni a, chuvang chuanin enge Zakaia khan a sawi kan tih chuan, Ka sum zat ve Pathian te hnenah ka pe ang a, tu lakah pawh eng pawh lo hlep ruh ila, a let liin ka rul leh vek ang, a ti a ni. Chu Zakaia kha i ti dik lo, i ti dik lo tih kha a ngai tawh lo. Lal Isua'n a hnaih chuanin a moral kha maw a rilru put hmang a lo inthlak thleng a, Lal Isua'n a let liin rul rawh a ti tawh lo reng reng, amah ina ka rul ang a ti tawh mai ni, amah kha a inhmu tawh. Chuvang chuan Lal Isua kan hnaihna hi mahni kan inhmuhna a ni a, Chuvang chuan Lal Isua kan hnaihna atang hian kan chhungril hi siam that thei a ni tih hi zainah hian lo hria ila, chutiang tur chuan lo hnaih zel turin zainah pawh kan rilru lo inbuatsaih zel ila a tha awm e. Tin, khatiang khan kan chhiatna lam kan sawi a, a thaw ipik thlak chang te awm a, chang chuanin kei hi aw khatlai kha chu ka sawi fa te ka la nei lo a, Ka la nei lo tih la nei tawh hmel lo tho nang a, hetiang khanin fa la nei lo te pawh khan a chang chuanin fa neih pawh a huphurh awm mang e, tunlai khawvel chu te an tia, a nei tawh te pawh khanin kan fate puitlin deuh hun te, kan tute puitlin deuh hun te a huphurh awm mang e tih chang te kha kan nei thin a ni. Mahse Zainah hian khang kha tam tak sawi mah ila i zam lo ang u tih laiin e a tawp kan khar duh a ni. Kan van nei a chhan chu Lal Isua huphurh awm mah sela kan moral mihringte tih theih bak pawh min ti danglam theitu Lal Isua Krista zaina inkhawm hian kan nei a ni tih hi lo hre thar leh ila, zam tur kha awm lo. Amah kan hnaih phawt a, ṭan kan lak chuan khawvel thli lo tleh zel mah sela kan hneh zel dawn a ni tih hi zaina inkhawm te hian lo hria ila, khawvel hmasawnna lo thang zelah zel mah se Lalpa tan kan rinna kan sawh ngheh phawt chuan hlauh tur a awm lo a, kan hneh zel ang. Krista kan hneih zel chuan a rilru ang pu a, nunpuiin nun mawinin nun dik, nun tha, nun huaisen Kan nei zel dawn a ni, Lalpan a thu kan za tan malsawm rawh se. Kan hruaitu khanin hla thlan min phal sak chuanin hla han thlan ka duh a, Kristian hlabu number 523 na Lal Isua thian duhawm ka neih hnu hian tih a kha chang hnihna ka tih thin te ka tih a rem tawh lo, ka tih ngai lo te tih a tul zawk a. Thinlung a lal atan ka lo thlang ta, a duh zawng anga awm tur a awm atan min duh. Thinlung a lal a kan thlan zel chuan kan moral hi a chhe tak tak ngai lo ang tih kha khami te kha kan thlan chhan a ni. Thuchah ropui tak mai kan ngaithla a, a lawmawm hle mai. Zanina kan thawhlawm kha cheng singkhat sangkhat leh 60 a ni, cheng singkhat sangkhat 60 a ni. Kan thuhriltu hlathlan Kristian hlabu number 523 na. Lal Isua thian duhawm ka neih hnu hian kawngka zim lam ka zawh tan a lo ni. Ka doral sualna chhum a lo lang a, mahse, aw hnehna chu ka ta a ni tiin Pathian kan fakin kan chawi mawi ang a, kan sak zawh lal tawngtaina hmangin kan inkhawm kan ṭin dawn nia. Kan za dingin i lo sang u. Kawng ka zim lam ka zawh ṭan a lo ni. Ka doral sual chhum a lo lang a. Mahse aw hnehna chu ka ta a ni. Ka ti thin te ka ti a rem tawh lo. Ka ti ngai lo te ti a tul zawk a. Thinlunga la la tan ka lo thlang ta. A duh zawk anga awm atan min duh. Engah nge ka rilru a buai thin le? He khawvel thil te vang a lo ni e. Lal Isuan sual a zawng a hneh zo ta. Lal Isua hming chu fakin awm rawh che. Ka ti thin te ka ti a rem tawh lo. Ka ti ngai lo te ti a tul zawk a. Thinlunga la la tan ka lo thlang ta. A duh zawng anga awm atan min duh. Engah nge ka rilru a buai thin le? He khawvel thil te vang a lo ni e. Lal Isuan sualna zawng a hneh zo ta. Lal Isua hming chu fakin awm rawh se. Hringnun a ral hunin Lal Isua hmel ka hmu ang a. I tawngtai rual ang u, kan Pa vana mi i hming zahawm rawh se, i ram lo thleng rawh se. I duhzawng vana an ti angin leia min ti rawh se. Nitin kan ei khawpin chaw min pe ang che. Kan chunga thil tisualtute kan ngaidam angin nang pawhin kan thil tihsual ngaidam ang che. Sual tura thlemna min hruai lut chu ang che. Misual lakah chuan min chhandam zawk ang che. Ram te, thil tih theihna te, ropui te, chatuan ei ta ni sia. Amen.